Awle min lo ngaithla tute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a. Dam tha lo te kan lo awm anih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Story ngaihthlak tur kan lo nei ve leh ta a, kan ngaihthlak zawh lamah ngaihnawm kan tih zawng a ni leh ni loh te kan lo sawi leh dawn nia aw. Kan kaw chhung kawng a diak bawk si, khuala a chhe duh bawk si, tuihawk dai hlau taka dim teh a ka kal de de lai chuan motor rawn tlanin min rawn chir pel per thut mai. Ka rak deuh that a, in va han hawi lo tak, fimkhur ve ta che u a ti a, chutah piah deuhah chuan dingin motor chu dingin motor tukverh darthlalang chu rawn hawngin hmeichhe pakhat rawn dak chhuakin, I e, fimkhur lo chu nangmah zawk kha a nih kha, i mit a del a mi a, enteh ka hrilh ang che. In khaw kawng hi a chhia tih deuh chu keini aiin i hre chiang daih zawk a, en rawh. Motor lo tlan lai chuan maw sawtah sawn, saw tih ang kawng sir hmawr lutuk sir lutuk ah sawn kal tawh ang che. Hawi lo chhe chhu lutuk ringawt mai, thingtlang nula tih hriat lutuk, maw leh lutuk mai. Chutia min rawn ti ta hrep mai chu ngaihdam min dil dawn a maw tih nak a lai ka sa ve phat mai. I e, en teh ka hrilh ang che, motor changkang deuh ah in chuang a, mahse e, i ngaihtuahna kha e, a changkang hlawl lo tih kha i lo inhre ve zawk dawn nia. A hmel chu rawn lan chiat em avang chuan ka chhinchhiah chiang khawp mai. Chutah hmeichhe nu chuan, Lo kal teh, lo kal hnai zel teh. I beng pahnih khan ngun takin lo ngaithla rawh aw. Kan motor ang hi inkhua hian i hmu ngai tawh em? Hetiang motor changkang lutukin inkhua kan rawn paltlang duh te hi chu lawm hle rawh. Nangmah chauh lo pawh inkhua, inkhaw zanawt hian in vai hian lawm hle rawh u. Kha, hei la rawh. Hei hian kawr thar i lo lei dawn nia. A hrim hrimah kha tianga a chirh deuh inkai deuh lei luaiah phei kha chuan maw? Lungngaihna chirh dup atanga rawn chhuak hlim te pawh hi ang kha le. Eng pawh ni rawh se, mi hausa takin inkhua kan rawn pal tlang a, kan rawn chil per palh che pawh ni chiah lo a, eng pawh ni rawh se, i van neih phah ta a nih kha kha, kawr thar i neih phah dawn a nih kha, kha hei la rawh tiin pawisa chu min pe a, engzat nge ka hre chiah lo tichuan ka duh lo nangni pawisa pek kha ka ngai lo ve, kawr hei chauh hi ka nei tur ei ngai bik a mi a, nangni ang chuan kan hausa kher lo maithei. Mahse e, kawr leina tur i pek kha ka ngai lo ve, ka ti ve ta ngat a. Chutah hmeichhe nu chuan, Awi, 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 la chapo ve khang lang leh nghal, kha, la teh! a ti a, pawisa chu a rawn theh a, cheng zanga pathum niin ka hria a, mahse pakhat a lo inthuh a, cheng zanga pali cheng sang hnih a nih chu. Tichuan, kawngah, aw. Tuihuah chirh deuh ah chuan a tla a, tichuan pawisa chu ka chhar a, tichuan an kal leh hma chuan, Ngawi teh ka pi, lo ding leh lawk teh u, kan ti a, tichuan pawisa nen chuan ka pan phei a, chutah chu nu chuan, Ka pi a, i pi rual ka ni mi a, min en ta che ka hmel hi, thingtlang ah mi mawl leh lutuk ho hi chuan pi tur awm ang leh awm ang lo pawh hi in hrethiam lo, min en ta che ka hmel hi, pi chi ka nei em? a ti a, a hmai phone hlawrh hlawrh chuan a thian a rim hmel ta khawp mai. A, enteh, ka pi, kan ti leh hram a, chutah chu nu chuan meng bial kul chung chuan lawmthu min hrilh buai a ngai lo, tikhan kawr thar kha lo lei la chu chu ni mai, a tawp chiah. A, en, enteh, enteh, a chutiang lam a ni lo kha, i pawisa hi kei ai chuan i mamawh hmel zawk e, keina kawr thar ka lei ai chuan maw, he pawisa hian thinlung thar lei lo tum zawk ang che, kha, tiin motor ah chuan pawisa chu ka theh luh sak ta ngat a. Tichuan anmahni hnungchhawn zawng chuan ka kal let ta vang vang mai. Min ngei ve ngawt ang le, hawi pawh ka hawi let tawh lo. Tichuan an tlan ta a nih hmel. A hmel kha ka chhinchhiah chiang em em a, ka mitthla a cham zui reng mai. Mi hausa, khawpui mi, inti milian, inti nei nung tak a nih ngei dawn kha. A va han chapo teh reng em ka ti rilruh vawng vawng laiin ka piah deuhah chuan nu pakhat chuan tute nge a an va han A chapo hmel em em ve a, enge awmzia a? a lo ti a. Tichuan, Ni chiah e mawle, an chapo ve khawp mai kha. Khawpui lam atanga lo kal an niang ka hre lo khawi lamah ngen kal dawn pawh. Dim em emin, chirh kai hlau em emin tuihawk ka lo hel ve tang tang a. Min rawn tlan per, min rawn dai per puat a nih chu mawle, enteh hei ka kawr zawng zawng hi a berh vek hi. Chutah, chu nu chuan, Tunlai mi hi chu aw, a, zah ngaihna te hi an va han nei lo tak em. Mi hausa leh nei nung zawk te hi a an vawk lal len a, kan tunlai khawvel hi chu a va han chhe tawh tak em ve aw. Eng kawngah mai pawh hian a eng tihna ah mai pawh hian mi hausa leh nei nung zawk te hi chu ka chung nung ber e, thil ka ni thei ber e tih len hian an leng a, mang an thlak teh zawng a ni e. Hmanlai a kan pi leh pu te hun, Lalinro an rel hun lai te kha a engemaw ti kawng zawngah chuan Nawm hmel zawk tih chang hi kei pawh ka ngah mai. Khai aw, tu nge mawni chu ka ti che a, kha a, ka hei dawn che lo mawle za tawn ila chu ni reng che in. Ehe, engtin nge min hriat? Min hriat zawk a, keimah hian ka van hre lo che ve. A, min hre lo ang. Helamah ka awm lohna rei tawh a, kei pawh Aizawl lamah ka naute hnen lamah ka awm rei lutuk a ka rawn haw nga ti hian in lo puitling zo tawh a, min hre lo nih kha kei chuan ka hria che. Ku Siamkung i fanu ni i ni lawm ni, za tawn i kha i ni lawm ni, tawn i kha i ni lawm ni, naupan laia tawn hnap ngaih i kan tih thin ngei mai kha i ni chiang lutuk a ti kher chu ka ngei kher mai. Tichuan ka nui a, za vak lo chuan kan nui ve a, tichuan kan in lam inthlak tur chuan ka pan ta nal nal a, in ka va thleng chu ka nu chuan i va rawn kir leh hma ve lo ti a, kir leh lo hma loh chi ni hleinem en ta che hei ka thawmhnaw zawng zawng hi nu ka ngei lutuk. Khawlaiah chirh diak tuihawk ka ka peh hel ve chang chang a dim em em in ka kal ve der der a, motor an rawn tlan a min rawn chir pel vak alawm le hei ka berh vek a rawn inthlak tur a nih hi ka rawn haw ka kalna turah pawh ka la kal reng reng lo. Ka nu chuan aw an van ti awm ang lo ve bawk ve le chutiang a dim te te tuihawk te lo peh hel ve chang chang lai te han inchir per mai a chu an va a an va ti mak ve a tunge tlangval hawk lak lampang nge eng mi nge ni reng reng a. E a hmuh te i hmu hman em? Hmu hman e mawle, ka hre lo. Aizawl lampang mi nge ka hre lo, khawi lam mi nge an nih ka hre lo, mi hausa chapo ve tak an nih ka ring. Min han rawn dai per zo an tlan phei khan ding a, ngaihdam te min dil kan tih palh lutuk an rawn ti turah ka ngai a. I va hawi lo ve, i mit te kha a dal a mi? Hetiang tuihawk tam karah hian tun hnuah chuan motor a lo kal anih chuan saw tiang kawng sirah sir lutukah saw tiangah sawn i kal dawn nia min han ti zui hrep a, kan inchhan deuh hrep kha. Chutah kha pawisa ka peng che kawr thar lei rawh te min la ti leh nghal a, pawisa kha min pe a, mahse pawisa min pek pawh an motor ah a berh chilh kai kai in kan vawm luh sak leh nghal ve kher bawk kha. Chutah ka nau chuan, Tiang chu i ti emaw? Au tawn, Tiang chu mawle, engah nge ka tih lovang le? I va huai ve a ka nau chuan a ti a, ka huai ve bawk ang chu, min hlau lo leh nghah mah min ngai lo leh min zah lo tu te kha eng anga hausa pawh ni se, Million air pawh ni mah se, engah mah ka ngaih bikna chhut chhan tur hi ka hre lo reng reng. Chutah, keini ang kan motor ang motor changkang lutuk hi inkhua ten a rawn kal ngai em, hmuh pawh i hmu ngai em mi ten la ti vel leh nghal a, eng mihring nge maw ni an inhriat ni? An va han chapo tak ka ti mawlh mawlh chung chuan ka thawmhnaw te chu ka phelh mawlh mawlh a, tichuan ka insil fai a, tichuan thawmhnaw dang ha turin room lamah chuan ka lut leh ta. Eng pawh ka tih lai chuan kha nu hmel ringawt mai kha ka mitthla ah chuan a lang a. Tichuan ka inthlak zo ka chhuak leh chu ka nu chuan i kal leh nghal dawn em ni? Va fimkhur tawh lo, kal leh dawn e. Nu enteh a thil sawi pakhat ka hriat reng ka nuih ti za ve deuh tho bawk chu khatia chirh min daiper ka kai hnuah khan khatianga chirh kai lei luai phei kha chuan lungngaihna chirh dup atanga rawn chhuak hlim te pawh i ang min tia ka nuih kha chu hun lai khan a za ve deuh reng mahse ka nui duh chuang miah lova khatiang kher min han ti kha ka ngei bawk sia. Ka nu chuan, A nih tak chu a, tawngkam lah chuan chhak chhuak ngei awm viau mai bawk si a, a eng pawh ni se va kal leh thuai thuai la, va fimkhur tawh la, tuihawk awmna lamah te khan kal lo la, nang pawh. Aw, tuihawk ka hel ve chang chang a, hetiang a kal lai te chuan mi pangngai te chuan dim te ten motor an tlan a, kha mite kha chu an chapo luak a mi chil per vel kha i rawn in eng tih theih kual vel khan tum ve hrim hrim niin ka hria, awi an motor te kha ka lo vawm sak lo a aw. Ka ti chu ka nau chuan chu chiah lungin an motor chu vawm zui tawk tur alawm le, i bul velah mi an awm lo mi a, ka bul velah khan mi an awm loh lai tak mai saw lai kawn veng piah deuh in khatna lai deuh kha nia, chutah ka kal ka kir let a awi kha nu lah kha ka hriat ngai lo amah lah chuan min lo hria, nu nangmah pawh hria che amah kha ka hria lo ka awm lo rei tawh a in lo nula tlangval tawh a. Min hre lo nih kha tia za tawn hi kha ni lo mi tawn hnap ngai te lai kan ti kan tih thin kha min la ti kher a thian remna ka laiin ka ngei lutuk ka nau chu lo nui thlawr thlawr a. Au tawn hi chu a i tet lai khan chuan hnap kha i ngah ve thei em alawm. Lo sawi ve chhunzawm kher kha a ngai lo a nang pawh i ngah ve tho a. Tichuan in atang chuan ka chhuak a, ka kalna tur lam chu ka pan leh ta. Thingtlang lam nun hi chu heti hi a ni a, khua chhiat te hian fur lai phei chuan ah kan khaw chhung kawng te hi a chhe thei em em a, ah kan ram hruaitute leh sorkar hotute lampang lah hian mi hi ah an hre tawh lo a niang chu tih mai tur hian kan khaw chhung khawlai te hi len vel hi a hrehawm em em a. Vote thlak dawnah inthlan lai chuan kawng tha kan nei ang, kawng tha in nei ang an ti a, min tiam a. Mahse kan han inthlang zo vote te kan han thlak zo a ti hian engmah tak tak hi ni leh ngai lo va, ngaihsak hi kan hlawh leh tak tak ngai lo. Kan ram hi chu kan lainat awm a bik takin keini ang khua thingtlang a khawpui lian ni lo ho a cheng ho te ngat phei hi chu kawngpui lah ni se black top pawh ni bawk si lo. A, kan khawngaihthlak tak meuh a, beiseina sang tak nen hian a vote te hi a kan nu leh kan pa te hun lai hman atang tawhin an lo thlak ve thin a, tu khi khaw hian khaw nge ti a mi han ngaihsak lah awm chuang ngai mang si lo hreawm ve thin khawp mai. Chutih lai karah dinhmunin a zir lo bawk si nen ka nu leh ka pa te hi thingtlang hna thawka eizawng an ni a, Unau pathum kan ni a, ka u hmeichhia hian a kum naupang tein pasal min neihsan tawh a, kum 20 a tling dek dek a pasal min neihsan a, kei erawh ti hian kum 18 ka ni ve tawh a, ka nau mipa a la awm ve a, ani hi kum 16 hmang ve mek bawk a. Kei hian lehkha ka zir tawh lo a, pawl sawm ka fail at atang chuan lehkha ka zir peih tawh lo ka tih avangin ka nu leh ka pa te pawn min tur lui lem lo va, tihian ka nu leh ka pa te a lo lamah te ram lamah te ka fehpui ve thin a, theih ang angin in lam nen ram lam nen a remchan dan ang angin ka fawm kem ve a, tichuan ka nau ve thung hi lehkha la zirin tunah hian Pawl 12 a zir ve mek a, ka nau hi chu mipa te lo ni bawk si nen theih tawp chhuah a zir tang tang tur hian kan ti thin a, kei pawh ka theih ang angin thawmhnaw te a ka commission ve thinin kan khua ah tiang hian a theih ang angin ka zuar ve a, ka nau zirna a zel tur atana te pawh ka theih anga support pek ve hi kei chuan ka duh a, tin ka nau hi chu lehkha te thiam thei ve a, doctor nih tir ngei hi kan tum ruh ve khawp mai. Lehkha te zir tawh loh chuan ni e, thingtlangah phei chuan kan puitling kan lang nula hma a, inleng te pawh kei pawh ka nei ve. Regular lutuk chuan nei lem lo mah ila rawn leng tawk hi chuan awm ve zauh zauh reng a, chhun lamah hna te kan thawk a, engemaw ti kawng zawngah chuan thingtlang nun te hi a nuam ve viau mai a, ramah hna kan thawk a, a chang chuan lo hla tak takah te kan neih chang chuan ram han riah chang te kan nei thin a. Thiante nen te, rite nen te kan inlawm a, ah khawpui nun leh a nge mi changkang zawk te a hring nun an chen dan ang chuan chen ve lem lo mah ila keimahni tawkah thingtlang lamah pawh hian kan hlim ve thin khawp mai. Tin keimah hi mi hlim thei ve pangngai tak nui ve duh tak mai ka lo ni a, mite pawh hian ka kiang awm hi nuam hian ti ve thin a, ah tlangval tlem a upa deuh val senior kan tih ang deuh te leh pathlawi ang chi te a mi pa te pawh ni ang chu mi han fiam te mi han lawm te hi nuam hian ti ve thin em em a, lehkha ka zir lo hma a ram kan tang hma a hnathawh te hi chu ah a rual pawl tawkin ka thiam ve lutuk. Tichuan hun leh ni te an her liam chho zel a, lungngaihna churh chirh dup i mawlh mai kha ka mitthla ah chuan a cham reng mai. Engtin a mawn ti tak han tawng leh thei ila ka va ti tak em? Tih mawlh mai chu ka chak a, mahse han tawng nawn leh ta pawh ni ila. An ni dinhmun leh kan dinhmun te chu a inthlau si a, mi hmusit takin zak taka mi siam dan emaw kha a zawng leh te a ni bawk a ni ang a, ka tan a a zahna khua a seina hrehawm mai mai ang. Tih te pawh ka ngaihtuah chhuah chang chuan ka ngaihtuah tel ve tho thin mai. Chutih rual erawh chuan khatiang mit chapo leh induh tawk lutuk mai kha amah aia dinhmun sang zawkah ding a han tawn leh erawh chu ka chak khawp mai a. Aw, tichuan beiseina in hmalam hun ka thlir a, mi rethei te kan rethei reng bik lo va, mi hausa te pawh an rethei, an hausa reng bik hleinem le. Pathianin engtin emaw tak chuan khuanu hian rem a ruatin ro a rel ang a, Kan la in tawng leh khawp ang, chutih hunah chuan zak takin keimah zawk hian a siam te pawh ka siam ve thei tawh mahna le tih chu ka beisei awm chhun leh ka inhnemna a ni ta. Tichuan hun te lo her liam zel a, zan khat chu Aizawl lama ka cousin in min rawn phone a, kei chu i awm dan hi a, ka rilru i ti hah tlat mai tia ringawt mai hi chuan e, ni sensa hnuaiah nitin mai kawl a ni chhuak chhiar a feh a hna thawh reng mai kha, tiang reng reng khan i hringnun hi hman zawh thak i tum a mi? A rawn ti a, a hetianga kan hman zawh thak tawh mai lovin tih ngaihna awm chuang hleinem. Chutah ka zen chuan a uhlui ang chiah khan khatiang chuan pasal i nei ringawt ang a, khang laiah khan i tham ral ringawt dawn a nia. Eng laiah te hian mi inah te pawh rawn awm zawk rawh, a pawi lo zawk a rawn ti a. Mi inah awm duh ngawt mai la khawi ang nge kan awm anga awmna tur awm ngawt hleinem. Ka lo zawn chak ang che, chutiang mai mai a huphurh awm hleinem. Engah te mi hausa inah te rawn awm zawk la, inhlawh la. Ram hna te chu, ani te chu hlawhfa te pawn lo chhawr anga an hlawhfa chhawrna tur te nangmah pawn i ruai zawk i thawn ve mai anga chuti ang zawng chuan ngaihtuah ve rawh. Nang tal kha chu helamah rawn awm ve rawh, a buaithlak. Ka cousin chuan a rawn ti a, ni e, ka cousin hi mi hi a ngaihtuah thei khawp mai a, ka u hluin ka u in pasal tiang hian min lo neihsan tawh a, helaiah keimahni ti mai la thingtlang lamah pasal a lo nei te hi. Pawi a ti em em a, anni chu Aizawl lamah an pemna a rei tawh a, ka nu, ka nu nau, ka pute a fanu a ni a. Anni pawh an pem tirah chuan thingpui dawr chhe te an siam a, mahse tunah chuan anni chu an thingpui dawr te a lo an ti thang lian nasa ve tawh a, a khawsak phung pangngai takin an khawsa thei ve tawh a, a lawmpui pawh ka lawmpui kan lawmpui thin khawp mai a, a harsatna eng emaw sum leh pai han tawh palh pawh a. A ban theih zawk dinhmunah tunah chuan an ding tawh a, ka pute te nupa hian fel em em a, ah min ngaihtuah em em a, tin ka pute nupui ka pitei hi a fel em em bawk. Anni nupa in nu leh pa ber tena chhungte min ngaihtuah em avang hian an fate pawh hian min ngaihtuah lo thei lo ni ber hian kei chuan ah ka ngai thin. Chutianga awmna tur te min lo hmuh sak theih dawn te chuan awm pawh ka hreh chuang hleinem, mahse chhungkaw rual deuh ang a awm te kha chu a nuam vak awm lo e. Chutah ka zen chuan lungai suh chhung tlem te te nupa rek ang lek lek te pawh awmpui tur hi an rawn zawng thin a, khatiang ka hmuh veleh ka rawn hrilh dawn che nia a ti a. Tichuan kar khat a liam hnu chuan ka cousin chuan awmna tur ka hmu rang thei ang berin Aizawl ah rawn kal nghal rawh, rawn piving nghal rawh a rawn ti a. Chutiang ringawt a biak te pawh lo be fel ve phawt la, ka be fel vek tawh ka be fel vek tawh ka cousin chuan a ti a. Eng ang chhungkua nge nupa chauh an nia? An fel lutuk hlawh pawh an offer tam. Nupa chauh an nangin hlawh pawh cheng sang riat an offer a, a tha lutuk. A kha tawka thawmhnaw leisak te pawh a amah a nupui ti mai la an nu ber khan eng khan kan inbia a, a intiam vek kha kal man tur zawng zawng pawh kan tum sak vek thei an ti. Tha lutuk hetiang bak a tha hi hmuh hmu mai mai tawh lovang a eng pawh ni se Aizawl ah rawn awm ve phawt mai teh chuan rawn intuak la. Tichuan ka nu leh ka pa te nen kan han sawi ho va, ka nu leh ka pa te pawh chuan rem min tihpui ve ta a. Tichuan Aizawl lamah mi ina awm tur chuan kei pawh inbuatsahin a rang thei ang berin ka cousin in min rawn hrilh tuk tuk leh ah chuan Aizawl lam kei pawh kan khaw sumo in ka pan ve ta nghal a. Eng ang mite nge an nih ang ka mi hrawn tur kha hmana kan khua a motor changkang tak maia chirh a min chir per chir chil pertu Lungngaihna chirh duh pete ang mi hausa si, chapo zet, induh tawk zet, mi har mi rethei zawk te hmuh si tina deuh ang chi, mi hnuai chhiah ching deuh ang chi te kha an lo ni ang a tih mai mai te chu kalkawngah chuan ka ngaihtuah a. Tichuan, Aizawl kan thleng a, ka pute te inah chuan ka thleng hmasa phawt a, tichuan chumi zan ka thlen zan chu ka cousin nen chuan kan lo inngai ve bawk si nen an hnenah chuan ka riak a, tichuan a tuk lamah ka awmna tur hmun chu Kei erawh chuan ka pan dawn a ni. Anmahnina ka cousin ten an hmelhriat te pawh an ni bik chuang lo a, ani pawh Facebook atanga a mi post a lo hmuh ve mai kha niin min lo biak sak a. Tiang chuan ka pitei chuan eng pawh ni se mi inah te la awm ngai bawk si lo va, a fimkhur hi a ngai viau a nia, dawhtheih te pawh hi a a ngai thin a, eng pawh ni se la sum leh pai thawh chhuah i mamawhna kha inhre reng la. Tlema a hrawn an lo harsa ve deuh hlek a nih pawhin han tuar ve hram hram lai tuang te han ti chhah la. A kawng engkimah hian hlawhtling tur hi chuan tuar te inpumpek te tawrh te a kha tih ang kha a ngai vel vek a nia chuvang chuan eng hna pawh maiah hian a hrehawm tawrh hi a ngai a keini pawh ti hian kan restaurant kan thingpui dawr han siam te pawh tirah kha chuan a Customer te kan nei lo, dawrtu te kan nei lo a, tikhan a kan tuar chho ve ti hian tunah hi chuan ti hian kan tuar chhuak ve ta a. Chuvangin kawng engkimah hian tuar hmasak hi hreh miah loh tur a nia tiin ka pitei pawh chuan min fuih mawlh mawlh mai. Pawisa ka neih leh neih leh neih loh min zawt a, cheng sangkhat ka neih ve thu chu kan sawi a ka pitei chuan ka cheng sangkhat hi i pocket money turin ka lo pai ve ang cheng a, eng emaw harsatna emergency i nei a nih phawt chuan i nu leh pa te Phone buai a ngai lo sum leh pai a ngat phei chuan han tir tir a ti rilru buai zawngin awm miah loh tur kan hnenah i rawn sawi ang, keimah min rawn phone zel dawn nia ka pitei chu a ti a. Chutiang chu ka putea nupui ka pitei chu a ni a, mi rilru tha deuh mai. Amah pawh a hmel a tha bawk, kan khua nula hmel tha a ni a tihian ka putea nen inneiin an inneih hle mahni chu Aizawl lamah an pem daih a. Aizawlah an awmna a rei tawh em em a tihian ka cousin Mapuii hi keimah nena inrual kan ni a, ani hi ni ah chuan an fa u ber a ni ve thung. Tichuan a tuk lamah chuan address te engkim mai ka hriat vek tawh avang leh ka awmna tur nu ber chuan inah ka lo awm dawn a ka lo dawngsawng dawn che a ti a, an nupa in office A sorkar hna an thawk ve ve a nih hmel a, ka pitei chuan a hreawm lovang tih tura tam chiam dawn lo nupa rek chauh an ni a, fa an nei bawk si lo va, chuvangin i lo van nei phian mai thei nia. Fa te paw'n la chhunzawm hial duh mai thei che nia, a ti chu ka cousin nen chuan kan nui ta tlawr tlawr mai. Kei ang nula phan chang tawh, thingtlang nula phan chang hru tawh, chal hru tawh hi tuin nge fa te min han la duh ang a? ka ti a, keimah leh keimah chu ka insawi sa a, ka cousin chuan chutiang a ni ngawt lo nia, fa an lo duh viau phei chuan fa ang che an lo duat viau mai thei che a, chuvangin rangkachak thi te rangkachak zungbun bengbeh te pawh an beh tir an awrh tir chhuai chhuai lo ang che tih kha sawi theih miah lo va. Fel kha han chhuah la, han tlawn hiam hiam la, han tih lungawi kha han tum la maw, i zei kha han chhuah la, mahse zei chhuah tih lamah khan an pa lamah te khan zei lo chhuah chiam ang e. Chutia ka zeina tih lai tak chuan ka pitei chuan khatiang lam pang kha kei pawh ka duh loh zawk tak mai ni kha, khatiang lamah khan fimkhur viau ang che, a heti ang lamah hian pa mipa lampang hi a an mit te hi a lo hlei duh viau mai a, mi nupa karah te khan i tla zepin an inkarah te khan buaina te i ti chhuak ang e. Kha lampang kha chu a tha miah lo a nia, fimkhur hle tur. Nakinah pasal te nei duh hunah te chuan a hengah in awm no te te phawt ang a, pasal tur tha deuh kan la zawng dawn nia. Kan thingpui dawr lamah te pawh customer regular fel tak tak tlangval pasal tlak ka hual teuh a nia, an awm teuh a nia. Nangte chu lehkha i zir tawh chuang si lo a, nakinah kum hnih khat an liam leh te chuan pasal te pawh neih duh mah la a rem vek tho alawm. I unaunu angin lehkha i zir i zir tawh chuang bawk si lo va, ka pitei chuan a ti a. Ka cousin chuan nei bik lovang, ka neih hma chu neih ka phal bik lo, a nei bik tawn lo a lo ti hlar a. Tichuan chaw i kham lamah chuan ka insiam kan insiam a, taxi te kan chang a. Tichuan ka awmna tur te in lam pan chuan keimahin ka pitei te in atang chu ka chhuak ve leh ta. Pitei te in atang leh hla ang renga rei fe kan tlan hnuah traffic zamah te kan han tang te te a, tichuan phone number te kan inneih tawh avangin ka pi tur nen chuan kan inbe zel a, tichuan rei fe hnuah chuan ka thleng ve ta. Lungngaihna chirh dup te nen kan intawn atang khan thla hnih aia rei hret a liam a, amah kha hmel kha kei chuan ka la theihnghilh lo, ani erawh kha chuan min hriat zui tawh ka ring lem lo va. Tichuan, ka awmna tur te in kan han thleng chu an in chu lo changkang hmel khawp mai a. Tichuan, inchhungah house number min hrilh ang te engkim mai ka check fel vek tawh hnuah chuan gate chhungah chuan ka lut a, kawngkhar door bell chu kan hmet a. Chutah hmeichhe pakhat chu kawngka rawn hawngin, E, lo kal rawh, lo kal rawh, i lo thleng tawh a ni maw? Ka lo nghak hlel tawh viau che asin. Hei chhuah ngaihna ka lo inchhuahna tur bazar ngai bazar ka ngai bawk si a. Van lo thleng har tak e aw ka lo ti ka lo ti a, a that hlauh chu i lo thleng ta a, i rawn tluang maw? a ti a. Mak ka ti lutuk, kha nu ngei kha niin ka hre tlat a ni, lungngaihna chirh dup i ngei mai kha. Mahse kha mini kha chuan tarmit paw deuh rim rem, dum ni chiah lo paw deuh rim rem, hmai hlai zet mai kha a bun a. Kha kha han bun leh chiah ta se, amah a nih leh nih loh chu ka hre thei ang ka ti rilru a. Khami ni khan lukhum tlem te a parh deuh, hmeichhe lukhum tlem te a parh deuh te hi a a khum bawk a. Tichuan ka room ah turah te min hruai a, an inchhung te min han fan kual pui thuak thuak a, an in pawh a lian in room pawh an mahni room leh keiman room tur leh room dang pakhat room ruak mikhual room a ti mai a, chu chu a awm bawk a. Inchhung pawh nawm hmel khawp mai, khawthlir te pawh a rem khawp mai a. Tichuan umm engpawh ni se tikhan lo awm hahdam la. Ah thingpui flask ah sawn ka lum sa a ka dah sa a chawng te saw lo ei en la lo ei la kha chhang chu khalai ah khan chhang bawm awm ka atang khan i duh duh kha i lo la chhuak mai ang a chuan ah tlai lamah ei rawng bawl hun hma chuan ka rawn hawng anga engkim ka rawn tihpui hman vek dawn che a engpawh ni se lo inbual fai la tikhan lo hahchawl phawt mai la chuan kawngka hi ka chhuah hnuah chuan chhung lamah i kalh mai dawn nia mi hmelhriat vak i la nei ve bawk si lo a umm tikhan lo awm phawt mai teh. Pawn lam atangin ka lo kalh phawt mai dawn nia, a chhan chu a nangmah him zawk nan a ti a. Tichuan room lamah an room lamah chuan inthlak tur insiam tur chuan min kalsan ta. Sitting room ah chuan thingpui in chung chuan ka thu a, inchhung vel chu kan melh kual vel a, changkangin engkim mai chu fel fai khawp mai a. Tichuan a insiam zo a rawn chhuak leh chiah chu aw aw Lalpa khami ni min rawn chir pel ni min chir min chil per nia. A thawmhnaw inbel ti mai la, a tarmit hmai hlai paw deuh rem rem chiah mai leh lukhum kha rawn khum chhuak ta a. E khai, lungngaihna chir dupi ngei mai kha a nih chiah hi te chuan ka ti thei ta. Nuite pawh za ang reng zawk khawp mai a chutih rualin an hnenah chutianga kan lut thut mai chu mak ka tia enge awmzia ni ang. Pathianin ka thinlunga duhthu ka lo sam thin, he nu hi tawn leh ka duh a ni ka lo tih kha min tawn tir ta tihna em ni ang? Engtinge kan awm chho tak ang le? Ka ti rilru nghal vawng vawng mai. Tichuan tikhan lo awm la. Harsatna eng emaw i neih chuan kha ka number i nei vek tawh a, mi rawn phone mai dawn nia, ka rei lutuk lovang. Hei nula kan nei reng thin a, a kan nei loh kan neih loh kar hi a rei miah lo ni hnih ni hnih thum vel lek a ni a, engmah chutiang a han a ngaihmawh leh bal lutuk leh kha tih ang an chet ngai nghal ngaih rum rum na kha awm hran lem lo a, kan nula pasal a nei a an inrup pa a bialpa leh thut an inru thut mai pek a, emergency lutukin tikhan Facebook lamah mi min lo post sak teh u ka ti a. Tikhan tihian nang hi lo awm remchang leh ta hlauh mai a, a tih zia khawp mai. Tiin kha mi nia a nungchang ni lo awm tak kha a ka thlen tirh a nih vang nge a fel hmelin a zaidam hmel khawp mai a, mak te pawh ka ti ang reng zawk khawp mai. Mahse kha nu chiah chiah kha a ni tih ka nem ka chiang tawh a ni. Tichuan min chhuahsan ta a, tichuan kei pawh chhuah tak hnuah chuan Ka inbual fai a, ka thawmhnaw te kan inthlak a, eng pawh ni rawh se han inhrawn chho phawt mai ila, engtinge kan awm zel ang tih chu kan hma lam huan inhrilh rawh se, kei pawh chuan ka ti rilru ve ta. Ka room tur pawh a nuam khawp mai a, a zau tha a, khum dup nuam tak, khung awng phah dup nuam takah engkim mai ka nu leh ka pa te ka chhungte chen ve na tur atana chu in te pawh chu ka it ang reng zawk khawp mai a. Lehlamah a ni e dinhmun nuam sa ni lem lo mah ila ka nu leh ka pa te thingtlang hna thawk a eizawng mah ni se ka ni pawh chutianga a rethei chen beh lutuk kha kan va ni bik chuang lo a marawh chu chuti anga ka pi te inchhung bungrua leh an neih ang te an khum ang te chu keini chhungkua te chuan kan neih phak aw zawng a ni lo mahse kan intuak anga. A tha thei ang ber kan inchhung atana te ka nu leh ka pa tan te pawh engkim mai ka la tihsak ve ang tih chu kei pawh chuan ka ngaihdan a nih mai bakah ka nau lehkha zir chhoh zelna tur chu ka ngaihtuah a, ka nau chuan doctor zir ve ngei se ni ve thei ngei se tih chu kei pawn ka duhpui em em a ni. Tichuan darkar hnih hnu velah chuan lungngaihna chirh dupi chu a rawn kir ve leh ta a, tichuan chawhmeh te rawn hawn a, hei chawhmeh ka rawn bazar a, A, kan siam dun dawn nia, nia thil hi nangmahni in lamah te i in ti thin mai thei a kha kha keimahni in lam nen tih thin dan te lo in la ang lo neuh neuh te kha a awm ve mai thei khang te kan inhrilh ang a, a keini nupa hi kan harsa em em lem lo a ei leh in lampangah chuan kan nula ten an siam ang ang hi a a tui emaw tui lo kan ti emaw kan ei mai a, ei leh insawisel te hi kan nupa hian kan duh lo ve ve a. Chuvang chuan khatiang lamah te khan i lo inthlahrung lawk lutuk ange. Mahse thil reng reng hi engkim mai hi fai tha, thianghlim tha se tih hi kei chuan ka ngai pawimawh ka duh em em a kha kha erawh chu min hriatsak ve ang a. Ah, i hming pawh ka la zawt miah lo chen chin khan. Nia, ka hming za Tony nia, Tony min ti mai thin a. Chutah lungngaihna chirh dup i ka pi chuan kei hi Rual Zakhumi ka ni a. RZ tiin min ko thin a, nu RZ min ti mai dawn nia, ka pi han intih vel kha ka duh chiah lo ah, kum upa kan la ni chuang bawk si lo a, chuvangin nu RZ min ti mai la tha in ka hria, kan pa hi Jonathan Chalmawia nia, pa Jona emaw pa Mawite tiin emaw i ko mai ang a, pa Chalmawi tih te khan i lo ko tut pek ange, a duh miah lo nia, a hming hi Chalmawia nia, ah a duh lo ve lutuk a mahse. A pin a phuah sak a ni ve bawk si a, ka thin a rim chang hian kei pawh hian Chalmawi han tih fawk mai hi ka chiang thin a, duh lo thei lutuk a, kan awmpui a kan nula hmasa tuna mi i hma mi chiah lo hmasa leh khan pa Chalmawi hi a ti tut a ti tlat zel a, pa Jonathan ti rawh tih pawh hian awi a sap hming hi ka lam thiam lo a ti tlat zel a, ah lehkha thiam lo ah mawl mang ve deuh mai khan hi a buai thlak lutuk a, kan pa hian a ngei thei lutuk a. Chuvangin nang pawn khang te kha i lo hre ve mai mai dawn nia a ti a. Tichuan kan pahnih chuan eirawng te chu kan han bawl dun ta a, chawhmeh eirawng te kan bawl zawh vek tawh hnuah chuan an pa chu rawn hawng a, E chu, kan pa pawh lo haw ta e, va kal chhuak la, motor atangin thil kenpui ngai te awm em va enpui la, a bag te khaisak te ngai em, lo va tawiawm rawh le a ti a, tichuan kei pawh chu ka tho ve vut a. Ka va chhuak chu kha motor ngei mai, kan khua an lo kal ni a, an rawn ken min dai perna motor nger ngei mai kha a ni tih ka chiang khawp mai. Tichuan ka va chhuak chu aah Pa Jonathana chuan nangmah mi kan nula thar chu lo ti a, aw ni e ka lo ti vat a, e a nih chuan kha hei ka bag hi lo keng lut la e sitting room ah khan thutthleng ah khan i lo dah mai dawn nia a ti a, tichuan a bag chu keng lutin Thuthlengah chuan ka dah mai a, tichuan a rawn lut a. Ngawi rengin tawng miah lo chuan an room lamah chuan a lut zui tlang nghal a. Pi Lungngaihna Chirhdupi pawh chuan an pa chu a lo be chuang miah lo mak ka ti ang reng khawp mai. Tichuan Pi Lungngaihna chirh duh pi bulah chuan Nuar zet Pazawna chu thingpui lo thlit te a ngai ang em? A, thingpui a in ngai lo, thingpui a ngaina lo, a duh hunah chuan lum rawh ti mai ang che, a ti hluk a, tichuan hnu deuhah chuan kawr kilh kilh mawlh mawlh chung chuan a rawn chhuak a, Chaw ei te in peih tawh em? Chutah Nuar zet hi chuan Peih loh hun pawh a nih tawh loh hi le, hrim hrim a office bang lah hi hma taka haw ve reng reng hi awm lo, tlai em em ah hlir mai hian i lo hawng a. Thenawm pa te office bang chu office ban hunah hian a rawn hawng a, nang ve hi chu e, office ban hun, hun, hun leh ah hian i rawn hawng a, nitin mai hian tlai tak tak ah hian i rawn hawng a, ka kham zo zai lutuk, sawisel pawh hi kan insawisel ngun tawh, keini pawh office kan kal ve tho a, kan bang hma em em zel nangni hi eng nge maw, in tlai reng bik zel chhan hi office ah hian tiang em em a buaina tur hi, hna hi in neih bik hi ka ring zo zai lo. Lo ti nghal hmawrh hmawrh mai. Ka thlen ni te a ni bawk si nen mak ka ti ang reng khawp mai keimah chu awm dan ka thiam lo. Chutah Pazawna chuan, I va han mak hmawrh hmawrh thin tak e aw. Hah deuhin hna kan thaw kan rawn haw ve a. Tha deuh te pawn min lo dawngsawng ve la. Pa a, i chau em, i hah em? Te pawh min lo ti ve ta che. Thenawm pa, thenawm pa lah hi i ti ve ziah a. Thenawm nu ka ti ve ngai a mi? Ka ti ve vaih chuan maw thenawm nu nen hian ka compare ve vaih che chuan trick pawh hi ti ngam tur hi awm lovang tih hre rawh. Office atangin hah deuh a rawn haw pawh hian mi lo an khum phun khum hmuar hmuar zel mai. I mi rinhlelh na i ti tawp teh. Engmah finfiahna awm mang si lo hian i awm danah hian rinhlelh loh chi i nih loh hi. Tlai tak takah hlir i rawn hawng a, chang leh zan i rawn hawng a, thim hnuah i rawn hawng a. Hetiang ringawt te chuan tu nupuiin nge dawh thei zo zai sei tih bik a? I lakah hian ka thik thu ka tih chhiat duh loh vaih chuan aw, nangmah zawk hian hrehawm i ti mai ang tih hre rawh. Tiin thinrim deuh chuan a mu a mu zuar chu a tho chhuak a, an pa lo haw hma khan ka bula tawng dan kha chu zaidam hmel a fel hmel teh lul nen mak ka ti khawp mai tichuan bathroom lama pan a a lut a. Tichuan Pazawna chuan, Engtinge i hming engtinge ka koh dawn che le? Ah, Zatawni ka nia Tawni min ti mai rawh. Chutah Pazawna chuan, Zatawni a, ah i hming chu a va common lo ang reng ve, umm eng pawh ni rawh se. Ah, Tawni, Tawnte ti ila a pawi em? Chutah, Pi Lungaina chirh duh pi bathroom atanga rawn chhuak chuan, Tawnte han tih ver kher kha tulna awm lo, Tawni ti ve mai rawh. Enge, koh duat pawh chu i va chak awm ve a. Chutah Pazawna chuan, I va han nasa tak e aw, ka duh leh tawn pui bawk ania, ka duh leh tawn te, tawn mam bawk ania, ka duh dan daih ka ko ang chu le. Chung mai mai nang lo inrawlh a ngai lo. Chawi chu siam rawh u, chaw ei ang u. Chutah Nuarziti chuan, Tawni, chawi chu siam la, amah nen khan ei rawh u, kei chu ka ei chak lo, ka ei peih rih lo, ka rilṭam chuan nakinah ka ei leh mai ang. Chutah Pazawna chuan, Heti hi nia, i awm dan hi e, mahni lam insiam ṭha tum miah si lo hian keimah ringawt mai hi mi hi i dem a. Nangmah te insiam that tum ve la, ka rual te hian chaw te ei ve rawh. Mi tum khum mi lungawi loh khum reng mai ringawt te chu engtin nge niang le? Ka tum leh ka lungawi loh chhan engmah hi e nang hian a chhan hi zawn chhuah hi i tum lo a insiam that pawh i tum bawk hek lo. I insiam that hma loh hi chuan ka tum reng ang, ka tum char char ang, ka lungawi lo reng ang. Chutah Pazawna chuan i duh leh tum kum khual a ni mai lawm. Tum thing ni la, i duh leh tum kau ah te pawh chang daih la, pawi reng reng hleinem chu tiang taka tum i duh a, tum i thlahlel a nih chuan tum tuvu hlurh hlurh reng la ni mai lo awm le, an pa chuan a ti a, tichuan Keiraw chuan ngawi rengin chaw ei ka siam zui ta, tichuan Pazawna nen chuan chaw kan ei dun a, Pazawna chu palian tak mai, hmeltha tak mai a ni a, amah han en mai chuan a zaidam hmel khawp mai a, mahse ka hre lo, an nu nen chuan tiang chuan an ni. Hmuar hmuar mai bawk sia ka awm tirh ni ber mai a la ni bawk si nen hrehawm ka van ti tak em. Tiang chuan Pazawna nen chuan chaw kan ei a, khawi khua nge ka nih a, eng khawi atanga kal nge ka nih tih lampang reng reng a tumah mah chuan min zawt lo te pawh chu lehlamah chuan mak te pawh ka ti ang reng khawp mai a. Mahse, a, an ni, mi hausa lutuk ngaihah chuan kei mi nep lutuk kha ka chanchin min han zawh leh mi han dil chhut vel kha tul an ti lem lo a nia nge? Tul ti lem lo ta na nana chu kei pawn ka sawi bik lem lo a, tichuan chaw kan ei kham a, kan chawihna te ka ti fel zo a, Pazawna chuan ka ka chhuahna tur pawimawh ka nei a, ka chhuak dawn a ti a, chawi kham hnu rei lo te ah chuan chhuak turin ah a intin tuah chutah an nu chuan tih hi nia zanah lah hian e chhuak lo a awm thei reng reng bawk si lo. I nupui hi mi thlak hlelhna pakhat mah hi i nei lo tih hi e, a chiang lutuk i awm danah hian lemchan hi i tuma han inthup mawi mam hi chu a intum ve na a, mahse i inthum thei tak tak lo chu nih ber hi maw le? A ti a, chutah Pazawna chuan, Chutiang lam a ni lo, yma commit kan committee dawn branch kan committee dawn alawm maw le, i mak thin emai a, enge kha committee kohna hi kha chhiar rawh hei hi. Eng nge maw? Mi rinhlelhna hian i khat a, nangmah zawk hi i dik lo aniang. Nangmah hian ngaihzawng hi i nei a ni khawp ang, in office lamah hian. Chutah lungngaihna chir dupi chuan, Ka nei lo, ka nei ngai lo a, ka nei lo, ka nei lo bawk a, mahse tunah chuan nei ve te pawh ka tum tawh mai thei a ni, i awm dan hian a zir lo em ai. Chutah an pa chuan, E, a that chu. Chutiang a nih chuan, chutiang ka intih khum dawn nih chuan nei ve ve la ni mai lo. Tia kal a tum chu Nuar Zeti chuan an pa kal tur chu a banah chuan a va, a darah chuan va manin kuai her sawk a. Eng maw tunah khan i sawi a? Engtin maw tunah khan i sawi? Nei lo ang in i insawi vel a maw? I nei sa reng tawh tih hi hria em? Khatia khan min ti reng reng suh aw, ka duh miah lo nia. Nangmah nen intluk tlang sa angah hian min mawhpuh tum reng reng suh, min chhuah tum reng reng suh. Nang chuan i nei sa ka hria, i neih sa avangin i office bang pawh tlai khaw hnu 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 tlai over ah i rawn haw ziah tih hria em? Zanah pawh ruah sur chung chung pawhin i chhuak dawk dawk zel a. Motor pawi vawi khat mah ka silpui ngai tawh lo ang che tih hi hre rawh. Tunah chuan kei hian ngaihzawng ka lo nei ve a nih chuan nangmah nen hian kan intluk tawk tihna a ni ang chu chu hre rawh. Chutah pa Jonah chuan i va han mak tak e aw. Mi mi pa mipa dangte chu ni siang chuan e khatiang khan han kawk ve sawk sawk la rawn beng sawi sawk duh ang che mawle. Mahse i pasal hi chu e ka beng kut hi ka thlak dawn lo che a, a chhan chu mipa mipa pangngai tak ka nih vang a nia. Nang hmeichhia awm neng zawk kut thlak tur khawp a mi chak lo hi ka ni tlat lo. Engtin pawn min puih in min ringhlelh mah la, i mi puhna leh i mi rinhlelhna a dik zia finfiahna tur erawh hi chu i hre chhuak i hmu chuak ngai chuang lo vang, a ti a. Tichuan Pazona chuan, Umm, tawnte kan va chhuak lawk ange aw. Ah, eng pawh ni se, i pi kha i lo ti lungawi dawn nia, a buaithlak a nia, ah i rawn Luhni phatah tia ang boruak chhia hi kan lo neih khum che a, min lo hrethiam hram hram dawn nia aw, ti a nui deuh sup chung chuan kawngka ah chuan a chhuak ta a. Pangainat awm tak a ni. Chutah a kal tak hnuah chuan nu Archite chuan i pi kha i va han over mai mai tak, Jonathan Chalmawi ngawi reng khan kal mai mai teh i pi kha te mi han tih vel chu le, pi rual pawh ka nei a mi mawle. Tin ama hriat tawk lek chuan a phun hmuar hmuar a, chuan, Tony, ka chawi tur kha an siam teh. Chawhmeh kha a dai hman em ka duh miah lo, ti lum leh vek ang che. Tichuan a chawi tur chu siam sakin chawhmeh te chu ka tih lum sak a, tichuan a ei zo va. Tam pawh chu ei chuang lo a, tichuan ka seng fel sak leh vek a. Lo kal teh, a ti a, ka thil ka a chawina te ka tih fel zawh hnuah chuan tichuan a bulah chuan ka va thu a, Nuar zete chuan, I hriat reng tur chu. I pu hi, aw i pu ti mai la, i i i pazawna hi eh khatiang vel kha nia maw khawsak dan chu i i hriat reng tur chu ka lamah hian i chang tur a ni. Ani hi min siam that pui turin ang hi ka duh dawn che a, chu chu hre reng ang che. Kan nula tawh te reng reng ka lamah an tang zel a, nang hi ka lamah i tang ve lo a nih vaih chuan ka duh dawn miah lo a nia aw, nang pawh ka lama tang turin ka beisei nghal che tih hi i hre reng dawn nia. Eng emaw amah nen pawh lo inhnial palh eng emaw khatiang velah pawh khan i hria em? Lo tawng ve hun tur te pawh nakin zela phei chuan i hriat ve te pawh a ngai dawn a nia, min lo support a ni e, ah Pazawna chutiang khatiang tih a i lo tel ve hun te pawh kha a ngaih hun te pawh kha a thleng mai thei mahse tun tut tut ah ni lo tunah chuan i la rawn awm hlim a, in awm chho zel ang a kan nupa mizia chu i hre chho zel ang a, ei marawh chu khatiang kan inhnial leh inhauh vel khatiang avang khan nangmah khan hrehawm lo tih a lo kimkit chui chui kher kha a ngai lo a nia a ti a. Aw le ka ti ve mai a, tichuan i i chau awm bawk si a, va mu rawh. Zingah pawh thawh hma lutuk over kha ngai hran chuang lo nia, naktuk atang chuan kei pawh office ka kal ve tawh dawn a, mahse daruk leh chan ve ti velah te chuan thawh ngei ngei a ngai a, mah erawh chu khuan te vek a, thingtlang lama in thawh ang a, dar nga khawvar hlima thawh kha tih ang vel kha a ngai ve lem lo, mah erawh chu daruk leh chan ve velah chuan alarm te pawh sel la tha ang a ti a, tichuan pu turin ka room lam chu ka pan zui ta a. Ka room ka luh hnuah chuan ka cousin chu message in ka be a, chanchin te ani pawn min lo ngaihven min rawn be har lutuk a ka lo ngai chang reng che a ti ve a, tichuan an nupa chanchin te chu ka hrilh a, ani pawh chuan mak a ti khawp mai a, ah eng pawh ni se tikhan tha te te in han awm zel phawt la, an nupa inngeihna tur te pawh khan ni e, ah. Nakinah chuan i la tangkai viau mai thei asin, ani pawh chuan a rawn ti ve a. Mahse, hmana ka thil tawn lungngaihna chir dup thu erawh kha chu ka cousin te bulah pawh chuan engmah ka sawi duh chuang lo. Tichuan hun te an lo her liam zel a, kar khat lai mai an hnenah kan awm tak hnuah chuan kei pawh ka tlangnel chho ve ta viau. Chuti rualin zan tha an nei ngai lo. Pazawna office a ro ban apiangin Nuarzuti hian lo phun khum ngei ngei a, a buaithlak thin khawp mai. A haw hma pawn. phunna tur a zawn khum tho a, a haw tlai pawn phunna tur a zawn khum tho a, nitin mai hian a rawn haw piang hian a lo phun khum ngei ngei a, chu chu amah hian ngaia a neih tawh ni berin ka hria. Zan khat chu Pazona a chhuak a, chumi hlan chuan Nuarzeti bulah chuan, A, Nuarzet thil pakhat sawi ve ka duh mai mai chu. Nangmah support turin min ti a ni e, ka hmeichhiat pui zawk i ni a, kei pawhin ka ka chhungril hian a support em em che a. Marawh chu ka ngaihtuah ve mai mai tak chu Pazona office rawn hawn apiang hian a rawn haw hma pawh rawn haw tlai pawh hian i lo phun khum zel mai hetiang ringawt mai te chu dik bik dawn em ni? Ka han ti mai chu nu Arzeti chuan TV remote a a control mawlh mawlh lai chu remote chuan keimah lam chu min rawn chhunin a remote chu a hmet a. Oi oi oi, han control he remote hian i i hmui kha han control thei ni se ka va han duh ve, engmaw tunah khan i sawi a, ka pasal lo haw ka lo lo haw ka lo ka lo phun khum chu, nang hian phun khum lo turin min ti tihna a mi a, Thurawn min pe tihna a mi, min zilhau tihna a mi, he remote hian i hmui kha han control theih ka van duh tak em, control theih si loh a ti a, thin a rim nghal em em ringawt mai chu mak ka ti khawp mai. Ah chutiang a thinrim thu tur pawn ka sawi chuang lo, ka sawi ve mai mai ania ka ti leh chiah mai chu. Nu Arjun chuan ngawi rawh, ka slipper hi i het lawlh mai tur a nia. Ka pasal nena kan inkar chungchangah hian inrawlh hun a awm a, ka ka hrilh ang che chutiangah lo chuan inrawlh a ngai lo. Chutiang ka phun khum te phun khum suh chutiang khatiang te min han tih ve khang lang chu le. Nang hian ka pasal hi lo hmu tai te nge nih ngat phei chuan hre rawh. Ka hnuk hrep duh mai ang che. Aizawl khawdung leh vang hi i baksamah i chhipsamah khan kek chungin ka hnuh kual ka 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 fan kualpui dawn che nia aw hnuk chungin. Chu chu hre rawh ti hrep mai. I va han rap thlak tak e aw ka ti rilru a, mahse engmah ka sawi duh tawh lo. Tichuan nakinah chuan tuilum va siam teh, nimbu tui kha tlem te han telh la, chi kha tlem te tel bawk ang che. I hriat reng tur chu he inchhungah hian kan awmpui, hlawhneia kan awmpui a ni a, i tih tur chu ka hrilh vek tawh che khang kha i ti ang. Chutiang ni lo ah hi chuan thurawn min pek tum emaw kei amah aia fing zawk leh khati ang kha awm tum reng reng suh. Ka duh miah lo nia aw. Chuan ka duh aiin thawmhnaw taksa i i lantir tam thei mah mah. Nang hi a ruk te hian i pazawna mit lak tum hian i lo khawsa reng te hi ni lo maw? Khatiang zawng i khawsa nih ngat phei chuan ka sawi tawh kha i i ka nasa viau ang. Savawm pui no hruai kawlh em em chu nep te ni ang a, sakei bak nei no hruai pawh nep te ni ang tih hi hria ang che. Tichuan tuilum nimbu tui chu ka va siam sak ta. Tichuan han in chiah mai chu, Awi, awi, awi! I va han siam al tek tuk ve a, Ali! Kha, hei chu nangmah in zo vek la, a dang min han siam leh teh. Khatiang em em a la siam kha a ngai a mi? Mawl leh lutuk mai, ai din chi te in hmang ngai lo mi? Pawlh tur tawk i hre lo mi? Hmet lek kha pawlh rawh, hmet lek kha fian tiin i zuk suak tawk a mi? Tih lak tlak loh leh lutuk ringawt mai. Enteh ka hrilh ang che, ka sawi sel duh lo che a, i chawhmeh siam te, i thil tih reng reng ka en liam mai mai che a. Mi sawisel vak vak, awmpui te sawisel vak vak hi kei chu ka chi ngai lo, nuam ka ti lo. Mahse i over a, i khawsak dan a dik lo va, nangmah hi fel ah tha famkim tak anga i lang a khatiang a. I i mi enge ni thurawn min pek te i tum emaw khatiang khan i awm a nih leh vaih chuan maw ka duh dawn miah lo nia aw ka sawisel hreh dawn miah lo che ania hrehawm i ti khawp ang nuam lo i ti khawp ang fimkhur hle ang che a ti a tichuan dang chu ka va siam sak leh a tichuan ka va siam sak leh a in zo a tichuan kha ka ke hi rawn hmet teh ka chawn te hi a kham them thum mai ka ning lutuk he Jonathan. Chalmawi avang hian ngaihtuahna chi ri buai leh stress reng reng hian ka hun hi ka hmang a, chuvangin ka taksa te pawh hi sil er ur kham er ur zel mai. Lo kal teh! Ka ke kha va hmet teh! Tichuan a ke chu ka hmeh sak ka tih lai tak chuan a hnu deuhah chuan pa Jonah chu rawn hawng a, chutah pa Jonah chuan, Ah, i buaithlak thin khawp mai, mahni awmpuite nula te ah tiang taksa inhmeh tir lu inhmeh tir tih vel a tirh chin hi kei chu a hma pawn ka sawisel tawh che kha ka duh loh zawng tak mai a ni a. Inchhung che turin an rawn awm a, ih, thil ei rawng ten bual a chhuat ten nawta insuk nen tih tur neuh neuh te awm ve. Khati ang taksa inhmeh tir leh zel lam zawnga tir tir tur an lo. I duh phawt chuan beauty parlour ah kal rawh pawisa hman tur chu i ngah lutuk. Ka ti ka tih che pawhin i kal duh si lo tihin i tir leh thin a. Hetiang hi ka mit hmuh a phei chuan ti reng reng suh ka duh miah lo a ni. Pazawna rawn haw chuan a rawn ti ta mai. Chutah nu Archie te chu. A tho chhuak a, Jonathan Chalmawi, engmaw tunah khan i rawn sawi a, enga ti nge a kan nula te thlavang hi ka lakah hian i hauh ziahna chhan hi sawi teh! Tichuan room ah chuan an pa lut chu um zui a, chutah nakinah chuan pa Jonah chuan room atang chuan a tukkhumah chuan thamin an nu chu a rawn chhuahpui. Hetiang hi ni pasal hi mi ngam lutuk hian tih kawr awr zel suh ka tih tawh kha i hria em? Kut hi ka thlak ngai lo che a, hetiang a nih chuan kut ka thlak hun che pawh hi a thleng lo ang tih hian sawi theih miah lo nia aw. Hetiang hian min ti awr awr zel suh nangmah hian. Enge kan nula te hi ka lakah hian thla vang i hauh ziah ni? Kha hmeichhia, kha thingtlang nula, hmana motor a kan chir per pawisa ka pek vel kha, kha kha i khawngaih kha, kha kha i i ngai ami? Kha kha i la i la i i la hre reng ka hria lawm. Han zawng chhuak leh rawh, kal leh rawh. Nu chuan a ti ta mai, keimah ngei mai chu ka ni tih chu a hre der mai si lo, mak ka va ni tak em? Kha thil kha boruak avang khan an nupai te hi a inngaih loh phah tihna em mi ni ang? Tichuan Pa Zona a chu, Tikhan tah khan awm la, i thinrim a zoh hunah mu rawn kal ang che. I thinrim a zo lo a nih chuan thinrim chung chu mu turin rawn kal miah suh. Ka bula mu turin ka duh lo che. Chutah nu Arjun-i chuan, A ve khang lang a che, nanga bul loah pawh mutna tur chu tam e mai a, tikhan nangmah khan mu kawm ngul la nih chu a, a ti a. Tichuan Pazana chu room lamah chuan a lut leh ta. Tichuan nu Arjun-i chu rawn thu tum hmuar a, tichuan nakin deuhah chuan nu Arjun enge awmzia a, motor a kan chil ber hmeichhia kha kha nula kha i tih kha enge awmzia a, tichuan nu Arjun-i chuan, Aw hmanah thingtlangah kan kal a. Hman pawh la ni chiah lo thla hnih thum vel a mawni hliam la rei lo lutuk kan zin a tah chuan hmeichhe pakhat hi motor ah kan chil motor in kan chil chil per a eh eng nge ni chirh diak ang hi tuihawk ang hi kha kha ka khawngaih e lo ti vel a kei lah khan ka ti deuh hrep mai a pawisa te pek kha ka tum a kha nula te lah kha ka chapo ve ti ve nge engmah ni si lo khan. Duh lo vela pawisa te kha chirh kai kai kha kan motor ah khan a rawn theh lut leh mahse a hnuah khan thingtlang khua mite tho kha midang kha kan pe ta daih a, kha khami avang khan kan haw lamah te pawh kan inhauh phah a, tikhan atang khan a a hma atang tawhin kan nupa hi a hetiang hian inhauh hi kan inngeih vak lo ve hrim hrim a, khang vel atang khan kan inngeih loh hi a zual a ni. Ka thin a rim khawp mai kha thingtlang nula te lah kha fimkhur lo lutuk mai a tui hawk hnaiah khan a lo kal a, kan lo dai per palh bawk si nen. Kan nupa kar hi a ti chhe zo vek a, ka ngaih tak tak a ni, a ti hmuar hmuar a. A nih tak chu a zia lo hle mai, kei erawh chuan ka ti ringawt a, tichuan ka room lamah ka luhsan ta. Kha hmeichhia kha, kha hmeichhia ngei mai kha keimah ka ni tih hi engtik amaw chuan ka la hriat chhuah tir ngei ang che. Misual leh chapo induh tawk tak mai i lo ni ngei e. Pazawna hi chu fel tak a ni e, tunah chuan ka hre tawh. Nangmah hi i lo sualin i chapo in i ngeiawm i chimawm em a nih hi le. I lama tang tur hi chuan min la duh leh nghal a, ka tang lo khawp ang. Erawh chuan ka ti rilru a mutnaah chuan ka inhrosa sauh sauh mai. Tichuan kar khat dang a liam leh a, an inhau leh ta a. Pazawna hian ngaihzawng a nei a nih hi an nu hian a ring hlel a, mahse Pazawna lahin ka nei lo a ti tlat mai bawk si. Ni e, amah Pazawna pawh kei pawn ka zawt ve. I nei mi Pazawna ngaihzawng te nei nih chuan a tha miah lo nia. Nuar zeti lungawi lo reng reng hian a awm a, a khawngaihthlak a nia. Tiang hi kei chu tha ka tih loh zawng tak tih te pawhin ka sawipui ve tawh. A ni Pazawna erawh chuan ka nei lo, mi hi a ring hlel a. A, pakhatah chuan e, ka hre lo, mi a hmangaih vang ka tih dawn chuan tiang em em a ka laka thik thik thu tawng pawng tih chhiat ber hi inhmangaihna vang chu ni awm bawk si lo. A, ka lakah hian e, a huat thu a thik thu hi a chhe em em a, kha thingtlang nula te pawh sawi kha khang te pawh kha A thik a, a, a i ti khawngaihthlak pawisa te kha inpe vel kher a tul lo, ngaihdam te pawh dil zawk that mai tur a nia ka ti a, mahse khang te ka thil a thik a, tun thleng mai hian a rilru hian a la awm a, la sawi chhuak leh fo bawk si a, tih hian ka bulah hian a sawi daih zel mai bawk si. Tichuan kar khat dang a liam leh chuan a inhau leh ta a, tichuan nu Archie te chu thinrim ta a, an in lamah ka haw dawn a ti a. Pazawna lah in i duh leh haw daih la ni mai lawm, a lo ti ve mai bawk si. Chutia tih takah chuan nu Arja te chu a haw tau ta nge nge a. Tichuan a haw tak hnuah chuan Pazawna chuan koh pawh tum chuang lo. A tu a haw atanga zan hnihnaah chuan Pazawna chu rui deuh bel bual hian a lo hawng a. Chumi zan chuan chaw kan ei dun a, Pazawna chuan i nu Arjati I nu ar zeti hi chu e, a hahthlak ve em a ni. Kei anga dawh theitu mipa hi e, vanhnuai khawvelah hian zawng chhuak zawn tum mahse khawiah mah hian a hmu dawn lo. Mahse ti chung hian ka lakah hian lungawina reng reng hi a nei lo va. Tiang ringawt mai hi chu e, a buaithlak a ni. Ka chhungte lah ni se tumah biak that peih a nei lo a, tumah a ngaih lo. Ka chhungte rawn zin reng reng hi tumah hi a be tha duh ngai lo va. Kan chhungte hian tumah hian a helai Aizawla awm ve te pawh ni se thingtlang lama kan chhungte pawh ni se tumah hian tlawh pawhin min tlawh duh tawh lo. Ka innei rei ve tawh ti hian. Kum hnih kan innei ve tawh a, mahse e, a, ka beidawng, ka nupuiah hian e, ka beidawng tawh ni, ka nupuiah hian ka beidawng tak zet. Chuvangin tun tumah pawh hian koh pawh ka ko dawn lo. Tun lo pawh hi a thinrim heti hian a haw thin a, mahse ka ko ve leh thin chang chuan koh loh te a lo hawng a. Chutiang vel chu khawsak dan hi a ni e, amah hian mi hi a pal zam mai mai lutuk ringawt pawh hi ka ngaihdan hi a ni lo ve deuh tlat tawh a. Tun tum chu ka ko miah lo vang. A rawn haw pawh ni se biak pawh ka be tha kher lo mai thei. Chutiang chu ka ni e, i pa Zona hi. Nangmah pawn tunah chuan hei kan bulah i lo awm rei ve tawh kar hnih chuang zet mai i lo awm ve tawh a, mi han chik vang vang la, misual ka ni em? Ka ler te hi i ring em? Kan hna kan buai em em a dik tak chuan e, office ah hian hna thiam vak lo te a kan thawhpui a, khang te ka hmui te ngai thin a, a kan pu te hian min ngen a. A chang chuan ka hlawh te ti hian min han bonus ve bawk a. Tin, midang ka tana malsawmna kan nih theihna kawng kawngah hian kei chu malsawmna nih te hi ka duh ve thin bawk si nen. Khang kha hrethiam duh lo, finfiah rawh, proof rawh ka tih pawhin ka finfiah ngai lo, ka proof peih lo e chutiang avangin ka buai peih lo a ti leh tlat mai bawk si a. A ti a, a zu rui deuh bel bawl chu chuan a vui ve nasa mai. Tichuan inrinni tu ka lo thleng a, Pazona nen chuan bazar ah kan pahnihin motor in kan chhuak dun. Chu chu Nu Arzite chuan min lo hmu a nih hmel. Tichuan Nu Arzite chuan ina kan haw hnuah min rawn phone a, Hmeli, hmel varung nu, engvangin nge i Pazona nen khan bazar ah khan in kal dun vel a? Nang hian kan nupa karah hian hem thlak i tum a mi a? Ie ka hrilh tawp mai ang che, i Pazona kha lo han ngaizawng chauh teh. I chak lo ang, ka pawt sawm vek duh ang che, a rawn ti a. E nu Arjit, chutiang lampang engmah a awm lo, bazar ah ka lo kalpui ang che nangmah chauh chuan kal suh. Ah, motor in kan kal dun dawn nia a ti a, chutiang a ti ta na na chu aw le ka ti ve mai a, chu chauh chu nih kha. Engvang chuan nge ani chu ka ngaihzawn ngawt ang a, kan kum lah ni se inthlau em em bawk si. Chutah nu Arjit te chuan, Kum inthlau ve thlauh lo ve tih vel pawh kha sawi a ngai lo, tun ang laiah kum leh kum lo an sawi lo, nang thingtlang nula mi rethei fanu khan a ni, helaia mi hausa kha i ngaizawng tih ka hre chiang lutuk i awm danah khan ka rawn haw dawn naktukah ka rawn haw dawn tih i lo hria ang che, i duh thinlungna duhthusam kha e, a tak ramah hian e i thleng ngai lo ang tih hi hre rawh, ka rawn haw anga e i chak lo ngawt ang tiin min rawn vo ta hrep mai. Tah zet chuan le a a a e e e chutiang te min han vo le tiin keirawh chuan Pazona chu chumi zan atang chuan ka ngaihsak zual ka duat zual ta. Tichuan chumi inrinni zanah pawh chuan a tlaiah leng chhuak a zu kam nam deuh chuan a rawn haw leh ta tichuan tha takin ka lo dawng sawng a ka lo duat a Pazona i taksa te kham em i dar te kham em ka lo kei ka lo hmehsak ang che a tiang kha chu ka pa pawn min tir fo a helaiah chuan ka nu leh ka pa te ang tho in ni a. Nangmah hi ka lakah hian i inthlahrung duk a, nuar zetin min tir lah in tir suh i ti zel bawk sia, ani chuan min tir min tir zawk a, nang chu min tir ve ngai si lo tiin a dar nghawng vel te chu a lu te chu kan malis hmeh sak kual vel a, tichuan thingpui te i in duh em, enge coffee te tiin ngaihsakna ka thiam ang tawk chuan kei pawh chuan kan lan chhoh tir ve chu Pazona chu ka chungah chuan a lawm ta em em a. Kan nula dang ten hetiang hian min ngaihsakin hetiang hian min ti ve ngai reng reng lo, nang chu i danglamin i fel hle mai, ah i nu leh pa ten an enkawl dan che a tha hle mai a ti a. Nia kei hi ka pumrua te a te chhe lova ka hmel pawh a chhe hran chuang lo hmel fang ah tha ve pangngai tak ka ni a, amaherawh chu kan thingtlang lamah te kan khawsa a kan ngo lem lo a ni mai a, hna te kan thawk ka thawhna te a lo rei ve tawh tin Vun ngo lutuk chi e kan ni lo nu leh pa te an ngo em em lem lo bawk a, chhun tur vak kha an awm lo bawk nen. Tichuan Sunday tlaiah pawh chuan a rawn rui leh a, Sunday tlaiah phei chuan a awm dan chu eng nge ni, mi hawp ang lek lek chuan a awm deuh ta a. Mahse khatiang a nih avang khan kei chuan han che sualpui emaw khatiang a lo ngaihzawn anga han awm chiam erawh kha chu tha ka ti chuang miah lo a chhan chu ka pitei leh ka cousin Mapui ten min hrilh sa vek tawh in tin keimah hrim hrim pawh ka fimkhur in ka nu leh ka pa te pawn fimkhur turin min chah sa ve hrim hrim bawk. Mahse chutih rualin nu Arzeti lungngaihna chirh dupin a khatianga ral khat atanga min rawn ti hrep mai khan ka thinlung a hliam ve deuh tlat mai a hma tang tawh lo huat sa tawh nen. Lungngaihna chirh dupah chuan amah chu tan let tir a enge ni tal buai tir chu keimah chuan ka chak ta tlat mai. Tichuan thaw tan tukah phei chuan Pa Jona chu tiffin ka siam sak ang che i chhun lamah thingpui ami thil ei ri ngawt ai kha chuan in ami hi ei zawk la tha ang ka ti a tichuan tiffin te ka siam sak a Pa Jona chu a lawm khawp mai tiang hian kan nula dang te an ti ngai miah lo va i nu Arzeti ka nupui tak ngial pawh hian tiang hian min ngaihsak ngai lo a ti ngai lo asin. Tawnte, E khai nang chu i danglam hle mai, kan bulah hian awm reng ang che, a ti ve ta hial. Tichuan thawhtan tlai lamah chuan a lungngaihna chirh dup hi chu a rawn haw ta liau mai. Chutah in a rawn lut chiah chu, Tony, inchhung hi i lo va ti bal ve a, ka chhuah chhungin ka awm loh chhung khan i lo inthlah dah mi a, a ti a. Thlah dah nak nitin ka note fai a ka ti fai ve vek zel alawm le, i awm lai i haw hma nen khan ka enkawl dan chu in ang reng. Dawt sawi suh! Khatiangin ka awm loh hnuah khan i inthlah dah tih hriat reng reng. Engtin nge i pazawna chu in lo treat vel, lo tih lawm i tum vel, zan lamah te i lo thiamtlai nu mawng tawlh khum vel em? Sawi rawh! I van ti mak tak nu Arzite chu chutiang zawngin engati nge khatiang zawngin engtin mah pazawna hi ka en lo, khatiang zawng kha chuan khawngaih takin min tawng khum lo hram rawh ka duh miah lo a ni. Tichuan room lamah chuan a lut a, Kan room te saw i va ti bal ve a, i va ti fai lo ve, bedsheet saw va thlak nghal teh, lukham khel zawng zawng nen khan thlak vek ang che. Tichuan ngawi reng chuan ka va thlak a, tichuan ka chhuah hnu leh hnuah chuan Nuarzite chuan i pazawna nen chuan engtin maw in lo awm, engtin emaw i lo awmpui em, sawi rawh. Chhan pawh ka chhang duh lo a, ka room lam chu ka pan ta daih mai. Takinah chuan min rawn ko leh, Enga ti nge a, i va ngeng sawt ve a, i va inla sawt ve a. Ani nen in inkarah hian ka awm loh chhung khan thil thleng eng emaw awm chiang lutuk i inlak ngeng danah hian, a ti a. Ka room ah min rawn luh khungin min rawn an khum leh chiam mai. Nuar zet khawngaih takin tiang zawnga in treat hi chu ka duh miah lo a nia. In nula ka nen awmpui ka ni a mahse tianga in zah pah lo lutuk leh dawt muhlum a kha tianga in mawhpuh ang chi te kha khawngaih takin ti lo hram rawh. Mihring ve tho ka ni a rilru na ve thei ka ni tih te pawh hre ve ta che. I awm dan i a zir loh miau chuan engvangin nge ka treat that ang che. Ka pasal hi e i ngaizawng tih ka hre chiang lutuk i awm danah hian. Enge ka ngaizawng tih chu engtin ngei finfiah a, finfiahna pakhat mai nei lo. Amah pawh ngaihzawng neih a ngai ngai a, finfiahna pakhat mah nei chuang si lovin a dik tak chuan amah pawh ka sawipui a, ka zawt vek, engmah ka nei lo a ti vek. Tichuan ngaihzawng ka nei lo a ti vang chuan nih leh nang chuan che chance lo lak advantage ah lo lak i tum tihna a ni maw chu? A la ti ta zel a, chhan pawh ka chhang duh tawh lo. Tichuan phone ka khawih a, a tawng pawh chu ngaithla lo ang chuan ka awm daih a nakinah chuan phun hmuar hmuarin min chhuahsan ta. Tichuan tlaiah Pazawna a rawn hawng a, an nu a rawn hmuh chu a lungawi loh hmel khawp mai. Biak pawh be lovin room lamah chuan a lut zui nghal a, room atang chuan Tawnte, lo kal teh, ka pheikhawk khi min rawn phelh sak teh. Tunlai chu ka thau deuh hlek a, ka dul hian min tibuai deuh hlek a, exer lak ka ngai a ni. Tichuan u a nu Arzeti chuan, Kei ka awm ve reng a, Tawni chu engvanga ko kher ngei ni a? Chutah Pazawna chuan. Min pui tura ka duh zawk zawk chu ka ko ang. Lo ngawi reng rawh tikhan, i awm e awm lo ve kha ka ngai pawimawh lo. Enga tinge koh lo e lo haw? Tichuan an room ah chuan ka va lut tur chuan Arjun chuan rawn kal suh, rawn lut suh, i rawn kal a ngai lo. Keima'n ka pui thei vek pui a tul a nih chuan ka pasal a nih hi hre rawh. Chutah pa Jonah chuan i va han nasa tak e aw, amah kha rawn kal tir rawh, nanga pui ka duh lo, nangmah zawk kha chhuak teh. Chutah nu Arjun chuan e e e, nangmah zawk kha chhuak teh, i tih chu eng a awmzia? Ka awm loh chhung khan Tawni hi engtin nge i lo awmpui a? Zatawni hi engtin emaw ni tak i lo awmpui tiraw? Sawi teh. Chutah Pa Jonah chuan, Ka duh leh ka awmpui ang, ka duh leh ka awmpui lo ang a chung pawh chu i buaina a awm lo. I thin ur a, min hawsan ni lo mi? Va haw leh rawh. Pa Jonah lah chuan a ti ta daih mai si. Tichuan va luh ka tum leh chu Nu Arsi chuan chhuak rawh tiin min lo nam dawr a. Chutah zet chuan Pa Jonah chuan, I va rapthlak tak e aw, nangmah kha chhuak zawk rawh tiin a hnung lamah tukhum samah chuan Thamin a nawr chhuak ta nawk mai. Pazawna bulah chuan va lutin Pazawna tiang ringawt mai chu kei chu a ka haw mai ang ka ka tuar thei tawh lo. Chutah Pazawna chuan i haw lo vang Tony, engti kawng mahin i haw lo ang, amah zawk hi haw rawh se, amah hi ka nei peih tawh lo, haw rawh se, chhuak rawh, nangmah kha haw zawk rawh. Chutah nu Arzate chuan Za Tony nen hian in inngaizawng chiang lutuk, in lo mu dawn chiang lutuk, ka hre vek in awm dan hi. Mahni nula te mahni awmpuite hmu tai Panep, pachip lutuk, mi pachip lutuk nang ang hi e, engah mah ka ngai lo che tih hre rawh. Chutah Pazawna chuan engah mah min ngai lo a nih ngat phei chuan haw nal nal rawh, chhuak leh vang vang rawh, rawn haw tawh reng reng suh. I awm dan hi e, ka kham zo zai ve tawh lutuk, ka hne ta e. Chutah nu Arjite chuan nakin lawkah min ngai leh tho vang, ka hrilh tawp mai ang che, ka tel lo hi i tlei thei tak tak lo. Tichuan zanriah kan ei dawn a, Pazawna chuan siam kep suh, a ei duh leh chuang lovang a ti a. Tichuan nu Arjit chuan min siam kep rawh, Tony. Tichuan ka siam kep a, mahse Pazawna ve thung chuan ka ei peih lo, anin a ei dawn chuan inrualin ka ei peih lo, tikhan in pahnih khan ei dawn nakinah ka ei ve mai ang a ti ve leh ta a. A va han mang an thlak tak em an nupa han khawsak dan chu. Min ti rilru buai khawp mai. Chutih lai karah he lungngaihna chirdupi hi kha ka laka a sual leh a chapo em em na kha engtin nge kha thil kha kha hmeichhia keimah ngei ka ni tih hi A, ka inpuan ang ka hmuh chhuah tir anga inchhir leh rilru hrehawm deuh hian engte ka siam ang aw tih mawlh mai chu kei lah chuan ka ngaihtuah chho ve mek bawk. Tichuan ani pawh chu haw leh ta lo chuan in lamah chuan a awm ve zel a, mahse Pazawna erawh chuan a be tha peih lo reng reng a, ani erawh chuan a tlawn huam huam reng a. Pazawna lah in keimah min be tha. Ni dang zawng zawng ai ni pawh chuan min be tha leh zual a, a min ngaizawng ta amaw tih mai turin. Tichuan tlai khat chu Pazawna chuan, Tawnte hei, I kawr tur ka rawn leisak che han ha chhin teh. Kha, a pahnih khan han ha chhin la, i hak tawk ve ve chuan a pahnih khan kan la ang a, tawk i tawk lo i lo neih chuan kan return leh ang a, i tawk tur dang kan thlang leh ang. A ti zet mai chu. Nuar zeti chuan a van haw tak em? Kei engmah min leisak lovin Zatawni kawr in rawn leisak vel a maw? Chutah Pa Zawna chuan, Nang ka chuan hlawi nei ve reng alawm. I duh lei pawisa hi duh duih lei thei a, i bazar ul ul reng a ni lawm ni? A ni ka tan a tangkai em em, min ngaihsak em em tawh hi. Kei pawhin ka ngaihsak let ve ngai alawm le. Pa Zawna chuan a ti a, chutah Nuarthate chuan thingtlang mi ho lah hi i duhsak thei khawp. Kha hmeichhia, kha lungngaihna chirh dup atanga rawn chhuak ni awm tak hmeichhia pawh kha zawng chhuak leh la tha ang, i hlimpui ang. Tiang khawpa nupui hmeltha leh nalh hi min nei a e, keimah hi lungawi thei ngang bawk si lo mi hi. I kham thei ngang bawk si lo hi e, a mang an thlak a ni e nang hi chu. Lal Davida ang vel khan nupui sangkhat leh hmei 300 tih vel kha nei la, hmei 700 tih vel te kha nei ve la, i lungawi thei vel tawk ang. Lal Davida chuan ti lo ang a tiin Pazona chu nui a. Chutah nu Arjate chuan, Ka duh leh Lal Davida ka ti ang, ka duh leh Lal Davudu pawh ka ti ang, ka duh duh ka ti ang. Lungawina reng reng hi i nei lo. Keimah hi mi hi i khawp kham lo tih ka hre vek alawm. I ler hi i sim thei loh vang a nih hi, nau pawh tun thlenga kan pai thei lo chhan chu Pathianin fa pek tlakah min ngai lo a nih hi. I nun hi i sim hma loh chuan nga fa pawh hi kan pai lovang. Chutah Pazawna chuan fa a kan pai lovang, kan pai miah lovang a chhan chu fa pai turin maw nang nen hian fa neih ka duh tlat lo. Chuvang chuan e, fa neih tih vel te kha chu fa pai tih vel te kha chu e, beisei buai duh suh. Helaiah hian kan inah hian tihian i khawsa a nih pawhin i khawsa ve mai mai. Awmpuite nen hian ang khatah kei chuan ka ṭit tawh dawn che chu chu hre reng ang che. I nin tawh pah nakinah i duh lei haw anga i haw lo nih pawn tihian i awm char char anga i tar thleng pawn awm la. Kei chuan ka mutpui tawh dawn lo che. Nupa nun hman tih te kha chu e a beiin beisei tawh reng reng suh naupai tih te kha chu beisei tawh reng reng suh a thleng dawn lo. Pazuna chuan a ti ta hrep mai. Hrehawm ka van ti tak em? Tichuan. Tuk khat chu nu Arjati chuan min dawp a, kan chet sual leh chet sual loh chu min dawp a, kan che sual lo, Pathian hming chhalin kan che sual lo ka ti si a. Mahse ka chungah chuan a lungawi lo ta tlat mai. Ka chunga sual chhoh tak em avang chuan tichuan kei pawhin pa Jonah chu ka ngaihsakna chu ka lan chhoh tir zel a, ngaizo ang chuan kei pawh chuan ka ti chho ta. Ani pa Jonah lah chu ka chungah lawm em em a, mi ngaihsak thiam em em mai bawk si nen. Tichuan nu Arjun chu kan hnenah khawsa ve kan chu inah kan inah chuan khawsa ve reng chung chuan Pazana chuan nupui angin a ṭit tawh si lo va, a hlim thei lo, hrehawm a ti em em mai a. Tichuan tlai khat chu nu Arjun chuan, Nang hmeichhia hi min zawt ka zawt a che, engtin nge i Pazana hi i tih lawm em em theih dan hi engtiang taka ka awm loh chhungte khan engtin nge i lo ngaihsak, nupa nun kan hmang miah lo, sex ka hmanpui miah lo i ti bawk si a. Aw ka ngaihsak dan te chu hei i hmuh e hriat vek hi, hetiang bak hian engtin mah ka va ngaihsak chuang lo. Ani chuan zan intlai tang chuan lo ngaihsak tawh miah lo la keimahni i ngaihsak ang chiah khan ka ngaihsak ve dawn a ti a. Aw le ka ti a tichuan a lo hawng a, lo ngaihsak lo ti ve huam huam pah a. Vawiin chu office lamah tin buai em i ha em lo ti kual ve vel a mahse Pazawna chuan engah mah a ngai duh mang si lo. Nu Arjati awm chu awm lo anga a ngai chho ta telh telh a ngai miah in liam ta mai mai a. A tawp a tawpah chuan Nu Arjati chuan hrehawm a ti em em a, a rilru a na a. Zan lamah a len chhuah hlan te nachang chuan ka bulah te a tap thin. Tichuan thla khat ai rei zet mai an hnenah chuan ka awm tak hnuah chuan Nu Arjati bulah chuan kha hmeichhia lungaihna chirh dup atanga lo chhuak ni awm takin a tih nu kha ngei mai kha Keimah ka ni tih chu ka inpuang ta a. Tichuan ka inpuan pah chuan a dik tak chuan e, pa Jonah hi ka duh phawt chuan ka ngaizawng thei. In inkarah hian ka tla zep thei chiang lutuk mahse khatiang kha kei chuan tha ka ti lo a, kha em kha chu thlen tir ka duh lo. I rilru han tih nat sak ve che a, in inkarah hian tla zep a rilru nat deuh a siam che kha a chang chuan ka duh ve thin khawp mai a kha thil thleng avang khan. Mahse, ka tan malsawmna in ni a. Nangmahni vangin pawisa ka thawk chhuak a ti hian hlawh te ka lo nei a, chuvang chuan kha em kha chu thlen tir kha ka duh ta lo a, a thleng bawk hek lo vang. Mahse tunah chuan ka nihna i hre tawh bawk a, i duh leh in atangin min chhuah tir la, chhuak rawh min ti la, i thu thu ni rawh se min treat zui dan chu kei chuan tiin ka inpuang ta. Chuta ka inpuang ta chu nu Arjite chuan min ngaidam rawh. Tawnte, khawngaih takin min ngaidam hram rawh, a ti a, ngaihdam min dil ta lawm lawm mai. Tichuan, Pazawna a bulah pawh amah chu inpuang ve in ti mai la, kha hmeichhia ngei mai kha ka ni tih kha Pazawna chuan a lo hre vek tawh turah a ngai a, mahse Pazawna erawh chuan a lo hre a lo la a hre lo ni e, inpuanna a nih hnenah chuan ka nei lo bawk reng a. Mahse chutianga engkim mai keimah ka inpuang vek tawh a kha hmeichhia ngei mai kha A hmuhsit em em mai kha keimah ka ni tih ka puang vek tawh chung chuan a ni. Nu Arjit erawh chu inhmu chhuak ti mai la ka lakah chuan in ngaitlawmin ngaihdam te min han dil hial nain Pa Jonathana erawh chuan amah Nu Arjit chu a ngaihdam phah leh enge ni a ngaihven phah chuang lo va. Tichuan a tawpa tawpah chuan Pa Jonathana chuan Nu Arjit chu in atang chuan chhuak tur a ti a, chhungte hnenah bungrua zawng zawng nen amah chu rawn la chhuak turin a ti a, makin a kal kal turin inthen thu chu pawt chat ta rup mai. Chu hmeichhe chapo lutuk a pasal fel leh inngaitlawm em em lakah hlimna reng reng lungawina reng reng hmu thei lo, mi induh tawk a pasal chung ka tumah ngeih reng reng nei lo, a thiante tak ngial pawh ngai thei lo. Hmeichhe sual tak mai chu a tawp a tawpah chuan inthen tak tak a thleng ta rup mai si a. Van duai kan ti dawn nge? A chan tawk a hmu kan ti dawn nge? Chutah zet mai chuan ka bulah min ngen a, khawngaih takin i pa Jonathana bulah hian nang chuan rilru i hneh thei. Min ngaidam turin min dilpui rawh tiin min ngen chiam a, pa Jonathana zanah len chhuah hlanin. Mahse kei erawh chuan engmah sawi theih tih theih ka nei lo. Mipa in thutluk nan siam tawh chuan siam tawh ni mai. Pa Jona ngat phei chu a thil hian sawi ve mai mai ngai lo a, chuvangin Keina ka a ngaih a thinlung ka her sawn mai mai theih hi a ni dawn lo tih ka hre chiang lutuk. Eng pawh ni se a thutlukna siam ang hi han ti phawt mai ula, inchhir hun te pawh la nei ve leh mahna mah pawhin ka ti ta daih a, tichuan an inthen ta nge nge. A chhuah dawnah chuan Nuarzete chuan lungngaihna chirh dup atanga lo chhuak ni awm tak i ni ka tih che kha ila hre reng em? Keimah zawk hi tunah chuan lungngaihna chirh dup atanga chhuak dik tak zawk ka ni a. Ka chhuak thei tawh lo zawk a ni, ka tang char char tawh zawk a ni, he buaithlak a nih hi. He lungngaihna chirh dup atang hian khawngaih takin tawnte min hruai chhuak hram rawh, zatawn min pui ang che. Ka chhuah hnuah i Pazunthana hi khawngaih takin min ngaidam a min ko leh turin a rilru hneh lo tum hram hram rawh aw, theih tawp min lo chhuahpui ang che a ti lawm lawm a. A khawngaihthlak let ling zawk ang reng khawp mai. Tichuan an inthen ta nge nge. Tichuan Pazona nen chauh chuan kan han awm dun chho ta a. Tiang chuan hun te a lo kal zel a, ka ngaihsakna kei pawn lan tir chho ve zelin. Mahse, ngaihzawng anga en loh ka tum tlat a, ani erawh chuan min ngaihzawn a tum chho ta. Mahse chu chu tha in ka hre lo. Tichuan thla hnih kan awm a hlawh te min han pek takah chuan ka chunga rilru phut hmang chu Tha a ni thei a ka hriat loh avang chuan chhuah dan ka ngaihtuah ta a tichuan Facebook lamah keimah chuan awmna tur dang te ka zawng ve ta a tichuan awmna tur dang vanneih thlak takin keimahni veng chhungah tho chuan ka hmu ta hlauh mai tichuan Pazawna bulah chuan ah in lamah haw ngai thut mai ka chhungten min chah a tiin chhuan lam ka siam a tichuan chhuah ka tum thu chu ka sawi a ni erawh chuan a phal lo khawp mai a hlawh kha chhan ang che. Ah, ka en dan ang chuan ka en tawh lo vang. Thianghlim takin, ah, ka farnu ka nau angin ka en dawn che nia, at, ka fanu angin ka en dawn che nia, a ti nain ka erawh chuan, ah, ka pitei te ka rawn a, ka cousin Mapui te pawh ka rawn a, ka nu te tak erawh chu chung thil vel chu ka hrilh lo. Tichuan ka pitei leh Mapui te nen kan sawi ho kan, ka han rawn ka pute te nen kan sawi ho angin chhuah mai zawk chu tha a, Ani pawn min hriatpui avangin tichuan Pazawna chu min ui chung chung chu a office kal hlanin ka lo chhuahsan ta daih mai. Tichuan veng chhungah tho ka awm avang chuan chanchin te pawh chu engtin tum lo chuan ka hre leh ta tho a. Tichuan a hnuah hun a lo liam zel a, thla ruk zet a liam hnuah chuan Pazawna chuan nupui dang a ru tih te ka hre leh ta. Nuar zeti ve thung erawh kha chu min rawn be tawh lem lo a, engtinge a awm zui ka hre lo va. Tichuan hun te a lo her liam tak zelah chuan Rualte te pawh chanchin te kan hre ve leh ta a, ani ve thung erawh chu anmahni office lama an thawhpui an pu hmei ang deuh rovin a awm tih tih chu chanchin ka hriat leh dan a ni a, a mak ka ti ang reng khawp mai a, amah zawk kha lo rinawm loin khatiang khan an pu lakah khan a hma tang daih tawh khan Lo rinawm loin an pa chu kha vang khan lo ringhlel ve thin em mi? Ni ang leh tih te pawh keimah pawh chu ka ngaihtuah phah a, mahse thu dik chu enge ni tih erawh chu engmah proof na leh finfiahna ka nei lo, kei pawh ka zir din thu mai mai a ni a, an pu an thawhpui pa an pu lah chu nupui nei lai reng a ni bawk si a, mahse chu nen chuan inngaizawng ruin a hmei ang deuh rovin a awm an ti a, a mak ka ti khawp mai. Pazawna ang hmel han en pawh a, a hmel pawh chhe lo pumrua pawh tha mi fel em em mai. Pasal a nei a van nei teh reng nen. Tha te te in han awm hle hle ni siang chuan a chungah tiang hi a thleng miah lo tur a nia, rilru na tak ten a awm miah lo tur a nia. A pawi khawp mai, hmeichhe thenkhat hi chu an pasal te lakah hian awm ngaihna in hre lo awm dan hi an thiam lo thin lutuk hi a, an buaina tur hi an cho chhuak thin a ni ber mai. Nuarzeti pawh hian a buai lohna tura amah ngeiin buaina a cho chhuak tih hi kei chuan ka hmuh dan chiah a ni. Aw lehkha tih zawng kha kan story ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta. In zavai min lo ngaithla tu te thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi leh a, hun hman nuam vek ule.